lei tun a hian tutlui kam vela kan tlai len vela ma vena nen chuan helai mun gan kal hianin hei kan bunga khi tiang khi ni a thang lampang hun luang ri hum maya ril ruwa thil pakhat lo oma chu ka ril ruwa thil pakhat lo om chu hei amun hi anuam khot maya ti hian nuam ti takin kan lenga he khovel sualina ati chiat to a khoi ching pen to nuaya po mun nuam tak kan kal chuan nuam kan ti em maya ti hian ka ngai tu ta ni he tianga po nuam kan ti ni chuan van khopui kan thlen huna chuan o awan nuam don em ti ka ngai tu a van ram thlen hlan min ti ngak hlal em mai ni chu mai pi lama eng ni lo mai la mi tam tak pathian zong tu te le khamuan na zong tu te na phone mang te messenger mang te ya an lungai mang an na ron soya ron luang liam thin te chan tur kan ngai to phei chuan an ni ho te po hian o chu hmuna chuan khang lungai na te har sam te le mang an na te kha bo to don sian no man van ti don em ti hi ka ngai tu ani chuwang chuan in he khovel lungai na mang an na har sat na omna hmuna hian lali su krista tel lo chuan tor chua zo rual ani lovani ti hi achiang em maya chumini wang chuan in he khovel kan om lai ngei po hian isu krista kan nei angai ni ti hi thir tu ten ingai to thar leila i hret wang u khovel thil siam moi tak te kan han hmuwa thil siam ro pui tak te heng te hi pathian kuchuak an ni heng po hi moi kan tia nuam kan tia kan hlimpui ani si chuan lali su krista local huna a hnena telve ngei tur kan in buat saya a ayan nuam kan chen hun tur hi a nga thel om em ani ti kha ril rualanga chungte chu kan han soi chu ka veizong te kan han soi tel ani chu